President Pu Lalsawta'n India ram zau zok le Manipur boruak ngai to in SAKHAW TIH aom theinan TANGRUAL atul takzet tia soi Vawiin party chung in khoma MPCC President hian SAKHAW TIH BIK NEI LOTE TANGRUAL kawp NGO le political party sang te po an hnam le SAKHAW himna tana an tran hova SAKHAW TIH om theina atan an TANGRUAL ngai takzet tia soi Pu Lalsawta'n chuan Mizoram thuneina changtu MNF chu NDA a BJP thopui tu ania ZPM po BJP nen thokdun angin soita sian huat viau rualin atak chuan BJP chuan hotak tak lo ni na soya Congress party chuan SAKHAW TIH an dua SAKHAW TIH BIK NEI party reng an thopui ve theilo tia soi Pu Lalsawta'n chuan Inthlana sum chakna ti bo chu an tum pakhat ani thu soya hemi chungchangah hian mi then khat chuan adu thu sam soyang leka po an ngai mai theya hi Mizoram tana thata wang le anti thei te hria ta wanga soyania Chunom state-ahte chuan MLA ding turin cheng nuai zali zanga nei angai to a hetiang hi Mizoram a thlen velo nan tuna a theilai an siam thata trula hausaktum politician te chu an mamo lo thu an shil nga matul to tia soi AIPC President Dr. Henry Zodin liana kaihhruain khoma hian Pu Lalrammawia Ramhlun South in Zoram Hmathlir te thupui hmangin thu soyani